Tunah hian dar li leh chan ve ri tep a, Pu Hniara tunah ka leng a, Pu Hniara hi kan kawm lawk ang a, Pu Hniar ih tunah hian kum engzang i ni tawh kha? Kum sawmkua ka tling ve ta. Kum sawmkua chiah chiah maw? E ni tak Pathian zarah kum hmang tam ve hle tawh mai. Tichuan a ni leh i pian ni leh thla leh kum te la hrian. Hria e, Sangkhat a kua 36 November ni nga a nia. Nilai ni kha kan hnung kha nilai ni kha ka birthday chiah a ni. E ni tak maw? Chu i birthday hmanni lawkah lo liam tawh lo niin. Tichuanin a nih leh tun hmain khawi khuang in awm kha? Lungchhuan khaw awm kan ni a. Aw, chuan Lungchhuanah chuan i nu leh pa te nen in awm ho kha tiraw? Aw. Tichuan chuta tang chuan engtinge i i vah chhuah chhoh dan? Serchhipah rambuai atang khan ka chhuk thla a. Rambuaiah khan thingtlang awm kha hrehawm deuh avangin ka chhuk thla a. Tichuan Serchhip chu sawrkhar hmun a lo neih avangin tlemin a lo zia deuh a. Tichuan in leh lo te ka beng vel ve a, lei let te ka siam a. Sangkhat kua 72 sarih khat atang khan leilet ka siam a, khami ka leilet siam kha hmuh a kum kum li ramah ka riak a leilet siamin chuan hmuh kha phur 120 kan thar a, chuan a naupang lehkha zirna awm dawn lo heti chuan ka tia mi kha ka siam tir a, a inzatin kan insem a, phur 60 kha kan chang ve ta a, tichuan Shillong bawng lian kha ka vul a, 76 atang khan tichuan bawng hle kha tuk in ka sem a. Ka sem tam lai chuan litre 30 te ka sem thin a. Tuk khatah maw? Aw, tuk khatah khan. Chutiang chuan in leh lo kha ka in din chho ve a. Chu Serchhip a ka awm dan tlangpui chuan a tin chutih bakah chuan hei supply chhiarna turin motor te ka lei a, zip ka lei a. Zip kha Shillong ami ka zuk lei a. A that vak lo vang khan ka hral a, a dang ka lei leh a. Chu chu khawlai lung eu khan min pe mai rawh a tia mi kha dil ngun si a, a chhuak duh si lo a, a chuti em em a indil chu zah pawh zah thlak em ai. Chang mai rawh ka tia ka pe a, tichuan a dang kha ka zuk lo leh khutah West Bengal leh Bihar in ramri na mi kha chutiang chuan Serchhip ka awm lai khan hma ka la ve a. Hma i va la nasa ve chuan tunlai chuan jeep te chu a la to viau awm se tiraw? To viau ve, a pawisa kha la vang hrim hrim a khang lai kha chuan 70 leh tih vel kha chuan tichuan Serchhip atang khan lung leh hian 87 ah ka phei a, farm vengah hian ka awm a. Tah chuan in leh lo te khan din leh a, chuan khulai hmasih ruamah khuan leilet kha ka lei leh a, chu chu ka enkawl ve a. Chuan chu chu ka bul tan dan chu a ni mai a, helai ka awmnaah chuan. Tin, ka fate hi erawh chu. Ka kha, i fate kha engzat nge an nih kha, tu tu nge an nih kha? Pali an nia. Tunah hian a upa ber chu Southern Floor ah hian Principal in a awm a. Tu nge ni kha? Lalrosanga. Chuan a dawttu bial erawh chu English medium ah te hian a inhlawh ve a, chhungkua enkawl kan ngaih avangin khatiang en hna kha a thawk thei ta lo a, chhungkua enkawl chu a tang a, a nau chu F Lalthangkhumi an ti a, Civil Hospital ah hian Nursing Superintendent in a awm a, tunah hian thawk mek a, a naupang ber F Lallianchuanga erawh chu tihian rickshaw te a khalh ve a, tichuan chhungkua hian kan nuin 2023 November ni 19 khan min boral san ta a, chu chuan kei chu ti hian ka mit te tha vak lo a, tin keimah hrim hrim hi 2014 ah khan ka lui kalna ah ka accident avangin ka kut te. a bung a, ka mit ding lamin khua hmu tawh bawk lo va tihian fate enkawlna hnuaiah an sawm hlawmin ka awm tawh ringawt a ni. A ni ta. A nih leh chutih lai chuan maw i fate ho hi sikul i kaltir lai khan serchhip pawh i awm lai ni kha? Chuan khawi khawi ang en kal a? Serchhip a kan awm lai khan Bihari leh Rosanga hi Shillong-ah ka dah a. Tichuan Mizoram-ah matric an rawn ziak a. Tichuan Ep Lalthangkhum hi chu chutah Gauhati-ah nursing, BSc Nursing zirin a kal ve a, kum li a zuk kal a. Chu chu a naupang ber chuanga hi erawh chu a zir ve ta lo a ni. Hei pawl sawm thlengin a zir ve a. Chu chu kan chhungkaw dinhmun leh kan awm dan tlangpui chu a ni. A ni tak, lawmawm e. Tichuan maw hemi Kohhran lamah hian Seven Day Adventist ah hian i Lungchhuan atang chuan i awm nge, Serchhip atang chuan nge i awm nge engti nge khalai i awm kha Kohhran lampang chanchin khan sawi leh thei. Serchhip a ka awm lai khan Sangkhat Khaw Sawmriat ah khan Pastor Chansanga leh Pu Saikhuma khan crusade an rawn nei a, a hmain Presbyterian ah kan awm a, kan nu hi Baptist mi a ni a, mahse Presbyterian ah kha kan awm dun a, tikhan Bible thu kha hriatthiam loh ka neih ka zawh thin khan min chhang thei si lo va. Khatia Seven Day ho ina crusade an rawn neih tlakah khan kan kal ve a, zan 30 kan kal a ni. Chutang chuan Seven Day doctrine hi a tha berin ka hria pawh Bible nena inmil chiahin ka hria. Chuta tang chuan Seven Day Adventist hian Sangkhat ka sawmriat ah khan kan chhungkaw in kan lut ve ta a ni. A ni tak maw? A ni tak. Ei hre chiang hle chu zan 30 Bible study in nei a nia. A nih leh i farm vengah hian lehlam a in awm tirh chuan tun ang hian mi an la tam lo deuh mai thei a. Hma kan sawn dan i awm tirh atanga tun inkar hma kan sawn dan hi Hma kan lunglei vengah hian hma kan sawn chak i ti nge a veng hma sawn chak lo deuh kan ni ka hria i ti nge khalai ngaihdan i neih dan kha engti nge? Farm venga ka awm tir chuan mi hian la tlem khawp mai a, tichuan an lo awm chho zel a, an lo pem lut zel bawk a, tah khan Sangkhat khua 92 ah khan Village Council inthlanna ah khan mnf ticket in chhan tlin ka ni ve a, tichuan kan kal khatih lai khan farm veng middle sikul khu private a din a ni a, tah chuan board an insiam a, board khan Zirtirtu hlawh te kha an khawn a, an pe a ni, kum khat kha. Mahse kum hnihnaah chuan a VC in khawn mai rawh u an ti a, VC kan neihna angin kan khawn ta a. A kum lehah chuan sawrkharin a rawn la ta a. Chu chu farm veng middle sikulah khuan a dintu a mawhphurtute zingah hian ka tel ve hman. E ni tak va tha ve. Tichuan a nih leh i kum mai hera 2025 November ah kan awm mek a, December te lo thleng dawn a, lehlamah Christmas chungte hei Mizoram khawvelah a rawn Thleng leh mai dawn a. Hla ah hian Christmas lam lam hla te ngainat bik te i nei em tin a Bible chang i duh deuh bik te eng emaw khatiang lampang kha ah i neih chuan min an hrilh la va tha em? Kan sawi ka la sawi zo lo chiah ka sawi kha kan sawi leh a. Farm veng kan awm hian 2001 ah khan VC ah thlan tlin ka ni leh a, tichuan farm veng hian hall kan nei lo va, kha kan hall sakna tur kha kan hma mi VC te khan a finance lamah khan an buai vangin video khan a pe duh lo a ni. Tah chuan kha mite charge kha kan han lak khan a farm vengah hian mipui punkhawmna tur pawh kan nei miah lo mai a. Hall sak ram tur pawisa awm si kha i han dil ang kan tia. Kan han kal a. Video khan a finance ah khan in buai leh lo ang maw min lo tia. Kan buai lo ang min lo en rawh kan tia. Tia nen chuan ka pe ang che u a tia min pe ta a. Tikhan hall hi sak Tan a ni dawn ta a, a kalna tur kawng in sa tur chuan a material lak luhna tur hmun kawng a awm si lo a, he lamah Mualpui lamah hian kal ila hnuk a hnai ber e kan tia, tah chuan Vantluanga ram hi sut a ngai a, amah kan va dil a, retaining wall min siam sak dawn chuan in duh angin in la thei ang a tia, mahse thlang lamah khan kan tawlh tha zel a. Tlangchem road ah tan i kal mai ang kan ti a. A mi Pu Lalchhandam a inzawn tak mai ah khuan a leng lo chiah bawk si a kha kha lungchang em em mai hi a awm a, chu chu hnatlang a koh chi ni bawk si lo a, VC member in tiang thir chu bauh chhe ni nen hnatlang in ni thum kan thawk a, tichuan 407 chu A lut thei ta a, hall sak hi kan tan a, he hall sak hna hi a bul tantu te chu kan VC lai a mi kha an ni a, chuan tah khan VCP kha siam khum a ni a, chuan Vice ah ka awm a kei. Kan Treasurer ah khan Pu Lian Hnuna, a Pu Nei Hnuna chuan kan Secretary ah khan Laltha Tluanga chu chu an nei a, khang khan hall khu a bul kan tan a ban zawng kan phun zo a, tah chuan pawisa kha zo ta si a, chulai tak chu eh. Thangthar te hian tute nge ni heng thil hi a bul tantu tih pawh kha an hre tawh lo va. Chulai tak mai chu i farm venga ka awm hian farm veng tanah hian i a bul tantute zingah hian tuna kan hman lai mek te hi ka lo tel ve a ni tih kha kan sawi tel duh hrim hrim a ni. Sawi tel tlak a chhan chu farm vengin a kan mamawh reng tur a ni. Vawiin thlenga kan hman ho te Kha mi lo bul chan dana kha mi tam takin an hre dawn chu kei pawh chu ka hre lo a, ka sawi ka hria ni mai a, a tha khawp mai. Tichuan a ni leh DC lampangah chuan chumi vawi hnih na bak a chu i la inham hnawih em? Hun dangah i la tel leh zel em? DC ho zingah chuan term dangah. Tel tel tawh lo ve. Chu chu Aw kha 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 tel tawh na vawi hnih ka tel ve ve chu VC ah chuan. Chhung chuan middle school in din theih phah a tin a vawi hnih na ah community hall in din bawk a a tha khawp mai. Chu hnu tha tak in nei a la fim zel a mi ten an hriat tan a tha. Tichuan ka sawi ang khan Bible changah te lungtilengtu riau emaw la lampangah te engemaw i nei em? Bible zau ka duh chu Psalm 35 na dik lo taka thil titu te thil tih hian in ti lungai duh suh. Lo bet angin ah thluk in an awm ang a, hnim hring angin an la vuai dawn a ni tih Psalm ziak chuan a lo sawi hi a ropui viau in ka hria a, hei hi ka thinlungah hian a cham reng a. Chuvangin khawvel kan awm chhung hian dik lo taka tih hi a awm viau si a. Chuvang chuan kha lai chang khan kan thinlung hi hneh se la, kan mihring nun hi i min control thei se tha awm mang e tih hi ka ngaihtuah lo fo thin. Chu chu kan sawi duh leh ta se. Hla lampangah khan hla te pawh hi i hruai deuh thin a hma chuan hla duh riau deuh te nen. Nia, hla lampangah hian ka lunglenna zawng a nia hla sak hi. Fa veng ka awm chinah hian khawhar inah hian kal lohna ka nei ngai lo va, mitthi lumen an neih pawhin Zingah Uaime ho an chin rualin ka nu nen kan kal zel a, tichuan zai hruaitu ah hian ka tang ve thin a, zai hi nuam ka ti a, ka lunglenna zawng a ni a. Tin, tun hma hrim hrimin rambuai hma khan hei khawr lenkhawm hla saka zai te hi zanah hian. kan zai thin a, nula te kan zaipui thin a, nuthlawi te zan rei tak tak thlengin kan zai thin a. Chung laiah chuan hei tunlaia Lalchawimawi hlasak Thalfavang kawl leng leh tur nipui hi lawm an cham e Lelthang zaimawi ten duh zai lo sa tih hla te hi kan sa thin a. Zan a lo rei takah chuan ai thin tawng u. Zan khua rei ta thin zai rel ang u tih te kha kan sa thin. Chutiang chuan kan hun hma lamah khan rambuai hma khan tiang chuan zanah pawh nula rim lem lo hian hun kan hmang thin a. Tin, zai hi nuam ka ti hrim hrim a, ka lunglenna zawng a nia. Tin, ka tlangval lai pawhin Biakinn a hla rem tur kan zir pawh hian a base hi ka sa ngai lo, a tenor ngat hi ka chang thin a ni. Chuvangin biakinn hla zai song service te pawh hi ka duh tui ve ang reng viau a. Tichuan Kristian hlabu hi 450 vel a nei a, heng te pawh hi sak thiam loh ka nei lo. A lo chhuah tir khan kan zir chawp a, a hla kan thiam loh pawhin solfai kan han sa phawt a, tichuan a hla khan kan sa leh a, tiang chuan He Kristian hlabu pawh hi kan lo singlet ve viau a ni. Chutiang chu an tlangval lai pawh kan lo khawsak ve dan chu a ni a. Tin, Krismas hla chungchang i han sawi lai kha Lalpian hun lawmawm tak kan thleng leh ta, hlim taka lawmin zai vawr ang tih hi ka lung a ti leng tlat mai a, hei hi A, keimah ka awm kar pawh hian ka sa thin. Tin, zai hrim hrim hi nuam ka ti a, ka lunglenna zawng a ni. Rambuai hma pawh khan mithilumin a ngaih pawh hianin khuang ka chan phei chuanin thimhlim atanga khawvar thleng hianin i ka aw hian a daih a ni. Ka zai tlang zak thei. Pathianin malsawmna min pek Thil pek min pek niin ka hria zai hi ka lawm khawp mai. Tunah erawh chuan ka kum a tam ve tawh a, zai pawh ka zai thei tawh lo, ka aw chhuak tawh lo. Tin, chu bakah chuan 2014 ah ka lui kalna ka inhliam avang hian ka aw bawm te pawh i a chhe ta niin ka hria a, chu chu keimah mimal dinhmun chu a ni e. Ni tak e, a lawmawm e. Ia hun a kal zel a hei Christmas kan han thleng leh dawn a, ih kum a an liam hian kum khatin kan upat belh zel a, tichuan ah khawvel kan awm chhung kan zin chhung hian ah naupang lai te, tleirawl lai te, tlangval nula lai te leh nu leh pa nih lai te, ah pi pu nih hun te a lo awm ta a, tichuan nangma nunah a tawpna berah chuan Ih, hemi mihring nun i rawn pal chhoh tawh ah khan engtik lai kha nge khalai kha nuam deuh ber in ka hria a, ih ti deuh te nei em? Ka hun tawh ah maw? Aw, i hun tawng tawh ah. Serchhip a kan awm lai kha ih ka hun tawng ah chuan kan vang lai ber niin ka hria a. Aw. Khatah khan buh ei kum khat ei sen loh kan thawh loh pawhin kan nei a. Sum leh pai ni se kan thawhrimna Pathianin mal min sawm a, i mite ban lovin kan awm thei a. Tin, Serchhip a kan awm khan keimahni chhungkua hian chaw kan ei tlem khawp mai. Mikhual hi a chhuk a chho hianin min rawn pantu hian awm ve a. Tun hnuah pawh hianin i Khalai kha kan vanglai ber a lo neih hi a va lunglen thlak thin em tih te ka sawi thin a, a hre ve tan lo chuan an awih lo mai thei a, thil hi kan hun tawng te pawh hi a inang lo va, khatiang a nih avang khan a tun hnuah te chuan hei kan fate an lo puitling a, an zarah te kan awm chho ve a. Hang ho hian a an thawh theih hma khan keimah i in leh lo ka din a, chhungkua ah eizawngtu ka nih lai khan khatiang dinhmun kha ka lo tawn ve avangin i ka lawm khawp mai, kha kha kan vang lai ber a lo neih hi ka ti thin. Chuvangin mikhual lo thleng reng reng te hi ei turah hian i ka rilru hian. Huphurhna a nei miah lo. Chaw kha kan ei sen loh Pathianin kan thawhrimna min pe ka lawm khawp mai. A lawm awm e. Tichuan kan ti tawp dawn tawh mai a hei. Dar chan ve a ni dawn tawh a lawm awm e.